ni tin zo ngai thatu ta chibai kan bu ka chi u kan thu pui tan chuan Mikhual Duhawm lo ti ani ang pathian thui lo ngai thla ang sam number som pakwa chang som pani atanga chang som pathum tu in nge ma ni ti swal te she theyang swal in thup te laka hian mi ti fil hi mangche thil ti swal lui lo turin i chhia lo hi mi chel tlatla kai le Alison te chuan mun nuam le phur om taka ani nei lomin hunan mangduna an in an kir le chuan kai la chuan akia thakle phulip na sataka lo nei reng mai an nu pa chuan vun doctor thiam bik pan tur ti an ni a silipar thar chu ake chuan ngei lovin alo in nok pila chu ta tang chuan natna shikina ke a chuan bu lo khwareng to thu sha tir an ni ta ni an du thu sam ang taka hun nuam ta kan man zo me chuan an be sei lo Mikhual Duhawm lo tak chuan alo chen chil ve ta reng ti na ni Davida chuan a shikhiawa swaldo le tura pathian ne na ta chan puina angin mai lo chuan a du thu sam le chak ang tak nunmal som le tha te chuan ban bosanin swal le helna swal na te chuan anuna buan khwar mayang ti a hlawani pathian ro puizia athil siam te manga apwan chwa nuwa le athu pek te manga pathian shiat na le fin na sanzia te ashil nuwa chuan Davida chuan pathian chu abei sei lo thil swal le thalo rong na le lul na te ba ka thuoi lo na swal la ka tang te aveng him turin ange na ni tu in nge ma ni ti swal te she theyang swal in thup te laka hian mi ti fil hi mangche thil ti swal lui lo turin i chhia lo hi mi chel tlatla ati hian ani asya ani he mishing theina atang ringot hi chuan ama le ama ngei po chu swal le thil thalo te laka chuan in veng him zo donin a in shelawa adik bokang chutian chuan fing le rem she takin pathian chu a auta ni kha engtin nge kan nun le hun te ba ka kan omdan tin reng te hi pathian choi moi thei tur ang perin le swalin ahnia a eiral mei lo tur ang berin kan lo ba sei ve theyang le pathian lam chu thlirin ama chau chu en tlatila kan swal te zebru lovin ama a chuan in chirin simila kan nuna in phum ru Mikhual cham re Duhawm lo hi min ne sak turin wana ta khongai tran puina le tho sakna chu dilin ingen chiam thina u ngai twa suyetan in zebru lova in puana le in chirna te hian thlaraw lam nuna engtiang taka lok na le mason na nge apek ve thin che pathian chi bai buk na hian engchena nge inun alo kai shwai ve thin le ilo tung tra yang u mangai pathian kani ve tur ang tak ngel po ni in ka in she theilawa keima shiat na atang rikot hi chuan swal le tha thliar ran theina po ka nei lo min khongai la swal ne thei tur nang ma cha uzok churing ve thei tur che in min tran puyang che amen